Thirtute hmasain Zembawk AYM hmingin chibai ule. Hei tun tumah hian Kohhran khawtlang leh ram tana mi thawh hlawk tak mai Pu Lalchhuanmawia hnamte biang biakna hun kan nei thei dawn a. Tin, kan hriat theuh angin kum 2019 khan kan Chief Minister Zahawm tak Pu Zoramthanga'n Independence Day ni khan zirtirtu tha ber lawmman a lo hlan nghe nghe a ni. A un hlu tak mai vawiinah hian min pe a, a chungah lawmthu kan sawi a ni. Ka pu chibai le. Umm, chibai chibai. A ni le, han inzawt chho tan tai la. Umm. I pian leh mur nai nu leh i pa te khawi veng ang nge in khawsak tih te kha min hrilh theih chuan kan lawm hle ang. Aw, a sawi thei e. Hei Zemabawk High School veng ah hian tunah hian kan cheng a. Kan pian leh murna hi chu nu leh pa atangin han sawi chho ila. Ka pa hi Lungsen lampang chhuak a nia, chhim lampang, chhim thlang lampang mi saw a ni a. Tichuan, ka nu ve thung erawh hi chu hei hmanlaia i tualte vanglai an tih thin hi maw? Hei tualte vanglai an tih thin, tualte khua hemi atang hian an lo chhuak thla a, mahse ka nu hi a pian hma thil a ni chu chu. A nu leh pa ve leh chhawngte kha tualte khua an nia. Tichuan, ka pi phei chu tualte vanglaia an thing phurh chak leh an tuan rang nei a nia. Thing fak za phur thei an tih thin kha kha nia ka pi hi. Tichuan i an lalin Kristian kha a do dal en tih avang khan Durtlangah Kristian khua a awm turin an lo chhuk thla a. Tichuan an lo kal thla zel a, amaherawh chu Zokhawsangah khan An lo chelh ve ta sia, tikhan an awm chhunzawm ta a. Tichuan Zokhawsang atang khan rambuai hma khan Zembawkah khan an lut phei leh ta. Tichuan kei chu Zemabawk khua leh tui chuta tanga sei liana lo awm chho chu ka lo ni ta a ni. Tin, fate hi, fate pawh hi ka nei tam lo va, fa pathum ka nei a, mipa pahnih leh hmeichhia pakhat ka nei a, a milai hi hmeichhia a nia, a upa ber hi mipa hianin fapa pakhat a nei a, tunah hian tin a dawt leh hmeichhia hian fapa tho pahnih a nei a, a naupang ber hi chu tunah tlangval a nia lehkha la zir mek a, Spicer University ah khuanin MTH a la bei mek a, chu chu kan ni mai. A nih chu. Chhungkaw dawm deuh maiin lo din reng a nih chu tiraw. A nih leh i nupui fanau te chanchin kan hre ta, khamiah khan i thiannu te chungchang te pawh min hrilh teh. Nia, kan nu hi Suangpuilawn chhuak a ni a, Suangpuilawnah khian zirtirtu hnathawkin ka han awm atanga inhria innei kan ni a, a hming chu Zosangzeli a nia, Sangte tiin an ko va. Chu chu kan nu chungchang chu a ni mai awm e. An let leh tai la, nachin ai sawi ang khan rambuai lai vela piang seilian kha i ni ta. A ni leh rambuai lai vela han han awm chuan zirna te pawh kha duangin a kalpui thei loin a rinawm a ni. Chutih lai karah chuan zirtirtu tha ber kan nachina kan sawi tak ang khan zirtirtu tha ber lawmman kha kum 2019 khan Kan Chief Minister in a hlan che tih kha kan hria a. Rambuai lai apiang ni si zir khatiang ni thei tur khan engtiang chiah in nge zirna kha i lo kalpui tih te kha Nia, hrilh leh theih chu. I hei hi sawi tur tam tak awm nain a sei lutuk ang tih hi a lo awm a. I rambuai lai khan pawl khat ka zir ve tawh a. Tichuan tlanchhiat a lo ngai ta a. Tuna Assam Rifles awmna tur atana Zokhawsang an tih hi hemi tlak lampangah hian kan va tlan chhe ve a, naupang fel tawh tak pawl khat zir chu ka nia. Tichuan tikhan kan lo kal chho va, ram buai lai te ania, eitur bar tur te harsa a, khatiang khan mi tam tak zirna chhunzawm thei lovin middle school te pawh khan khar a, engemaw chen kha chu headmaster inah an kal a, chu chu keimahni middle kan kai ve hma a ni a. Tichuan keini hunah erawh kha chuan middle school kha a lo mu leh mal leh hman tawh a. Tah khanin Zemabawkah hian primary atanga high school thleng hi lehkha ka zir a, tichuanin BA erawh hi chu pa ka nih hnuah ka zo va, nu nupui pasal nei chungin fanau nei chungin hna ka thawh tawh hnuah a hma khanin ih hei tunah hian ka hna chu Hindi teacher a nia, middle school Hindi teacher ka thawk a, kha kha ih ka lehkha zir dan chu i sawi ang deuh khan a harsa khawp a. Hindi school ah a changin ka va lut a, chuan ka tawp san a, general line kan ti mai ang chu middle school pangngai leh high school pangngai te ka chhunzawm chho va, tikhan khatia kan zir chhoh chhoh khan kum khat te kum hnih te kan kal hnu khan Hindi lamah ka kal leh a, tikhan a pahnih khan ka kawp chho ti thin a, tichuan matric ka lo pass ve leh khan Hindi teacher hna te an lak dawn khan ka lo interview ve a. Pathian khawngaihna zarah ka lo tling ve a ti hian ka lo thawk chho ve ta chu ni. Nih chu. Thawhrimna pawh Pathianin mal a sawm che a tawng a nih chu. A ni leh engtik kumah nge sorkar a i luh? Han let leh ta ila, pai nih tawh hnuah degree course i zir nawn leh tihna a ni, BA kha i kal nawn leh tihna a ni. A chang chuan naupaw chunga lehkha han zir lawp lawp te pawh kha ngaihchang a awm ka ring a. Khami ah khan i experience tlem hian share teh a. Khatiang ni thei tur, tun dinhmun chher thei tur hian i hnung lampangah hian mi tha tak an awm a ni tih chu chiang reng mai a, nangmah backup tu che. Nau puak pa lehkha han zir lawp lawp khatiang experience vel kha hriat a chak awm lo maw le tawh. Mi hi tumruh tak tak hei kan mi hmasa tuna kan IAS an tih te leh sorkara nihna pawimawh tak tak chelh ho te hi khatiang anga harsatna pal chhuak khan nia. Keini erawh chu engmah kan ni lo a, harsatna chu mahni tawkah chuan kan nei ve a. Kei pawh hi han sawi dawn chuanin nau mut hnua lehkha zir te lo ngai zanah maw Thingtlangah te kan lo awm a, electric te lo awm lova, lalṭin engah lehkha zir a lo ngai a, a chang chuan bati chhit te ngai a, tichuan naute khan lo tap a, kan la chhang chhia a, u zawk thlem ngai a, nau zawk thlem ngai te a nia, a nun a nau zawk te a lo lak chuan a u zawk te kha a lo thlem leh te ngai a, khatiang kan han tih mut leh fel te te ah te khan kan zir leh thin a, tikhan harsa ve tak chuan BA te chu ka lo zo ve ta. Tleivar dawn dawn a lehkha an zir chang te pawh awm ang a chuan. Ni ve e. A bik takin matric kan zir lai khan tlaivarin zan khat chu ka bei a. A thiam pawh ka thiam hnem khawp mai a. A dik tak chuan zep loh ah chuan a note te maw a bu a khang lai chuan note hi kan uar a maw. Tunlai chuan awn uat a tih te hi ni tawh a. Note te kha a bu bu te kha ka bai hat mai a ni. Khatiang te kha a ni ve a. A lawmawm ve duh ang reng leh lamah chuan maherawh chu tlaivara lehkha zir hi lo tha lo tih erawh chu tun hnua thangthar lehkha zir tur tan chuan ka sawi duh a ni. A chhan chu kan va exam a mut a lo chhuak leh si a, khanga tlaivara kan zirna tam tak kha kan thiam tam tak te kha a lo pawt chhe leh deuh a ni tih erawh chu ka sawi duh. I experience, i experience pawh hlawk thlak hle mai. A ni han zawt chhunzawm leh ta ila. State awardee i lo ni ta. Zirtirtu tha ber i lo ni nih chu. Dinhmun a sang veh vawh hle mai a. Zirtirtu tha ber ah an thlang che tih i hriat tirh khan i rilru ah enge lo lang hmasa ber? A, ni e, khatah khan ka rilru a lo lang hmasa ber mai chu aw hetiang ang Mizoram sorkar, state sorkar in a chawimawina sang ber zirtirtu teachers award han dawng em tur chu ka ni dawn em man le? Zirtirtu tha tak tak an tam dawn em em Mizoram pum hetiangah chuan sikul a tam bawk si, zirtirtu kan tam bawk si, kei em chu ka ni lovang a tih kha ka ngaihtuah a, ka rilruah chuan. Amaherawhchu chuta kan ngaihtuah zel a, lawmman hial lam mual a ka va dawn. Te pawh kha kan sawi tel duh loh loh a, khatiang khan ka insit viau a, ka ni em dawn em ni ka tia mah erawh chu a hun a lo thleng a, lammual te kan va thleng a, ah Mizorama kan state sorkar enkawltu te, kan governor zahawm tak te, kan chief minister zahawm tak te an lo thu khup mai a khatiang khan ah hetah ven party nen Independence Day ni kha ni bawk sia A, tawtawrawt nen, baza nen, khuangpui ri dut dut mai kha a ropui hi ka ti lutuk a. Hetiang dawng thei a, Pathianin min buatsaih ve ringawt mai hi kei heti mai hi ka ni sia. Ka chan atan chuan a va sang ve mawle. Pathian chungah hian ka lawm a ni, mahse ka sawi thiam lo zawk a ni tih kha ka ngaihtuah. Tikhan ka inngaihtuah char char a, thil an han kal tir lai vel khan tichuanin i ka rilru a lo lang dang kan sawi belh lawng a tah khanin ka rilru a lo lang dang phei chu i hla pakhat i eng hla ngen kha aw ka theihnghilh lawk a khawvel ka lei hring nun ngai lova i a la lukhum dawng tura ka hming an lam hun chuan hnehna Ropui sain tih kha eng nge ni ka theihnghilh lawk a ni. I kha hla kha ka rilru a lo lang a. I rilru ah hla thu rawn lang zawk. Aw hla thu lo lang zawk. Hei hei pawh hi khawvel chawimawina heti khawpa ropui chuan Pathianin a a chhandam te a chawimawina phei chu a va han ropui dawn em tih te pawh kha ka hla ka ka thinlungah hla kha lo lang a. I khati khan khawvel tawtawrawt ri te khuangpui ri te mawi kan tih si chuan Van atanga Isua Krista lo kal a, Vantirhkoh zawng zawng nen, Pathian tawtawrawt ri nena a rawn ri thla ruai ruai mai turte kan ngaihtuah tel khan khawvel chawimawina bakah pawh Pathian chawimawina te hi dawng thei ila aw a va han ropui dawn em tih te pawh ka ngaihtuah tel hial a ni. Ani chu i rilruah thil tam tak a rawn lut dawn a ni. Lut hnem. In han hriat tir chuan in inchhung pawh lawmna in a khat ve ngeiin ka ring a. Lawmman sang tak mai zirtirtu tha ber mai khatiang dinhmun i chang thei kha keini pawn kan lawmpui che a, thinlung takin lawmpuina kan hlan che ni tih kha kan han sawi duh a nih chu. A ni leh khatiang dawng thei tur khan engtinge a tehfung te pawh kha mi tam zawk te chuan kan la hre lo mai thei ang a, mi thenkhat te chuan a hria te chu lo awm bawk mai la, amaherawhchu a tehfung kha A chipchiar lutuk chuan sawi te pawh rem lo pawh ni mai thei a, amaherawhchu a tlangpui thu khan zirtirtu tha ber ni thei tur hian eng nge a tehfung tih te pawh kha min hrilh theih chuan kan lo. Aw, ka hrilh thei a, amaherawhchu hetah hian kan ziak ve nual a, a tehfung hi khatiangin min teh dawn tih kha kan hre bik lo va, hetiang kan lo nih ve pawh khan maw eng eng hi nge a tehna ni dawn tih te kha Kan lo hre lawk bik lo va, chuvang chuan hei hi tlem zawng han sawi chu tha ka ti a ni e. Ni sorkar hianin a lo uluk khawp mai a, State Award thlanna hi Committee i chhawngli kal tlang a lo ngai a. A hmasa berah chuan Village Level Committee kha a lo awm a, khawchhunga NGO te Khatiang hrang hrang te kha a nia, Committee Chairman tur te aw Secretary tur te kha sorkar atanga ruat sa vek an lo awm a, tiang hrang hrang member tur te kha khang kha lo nia. Anmahni Mizoram puma anmahni khaw chhung theuh ami kha an lo thlang a, chu chu an lo theh khawm ta a, Sub Division level kha lo awm leh a, hei Sub Division tam tak a awm hi maw, Sub Division ah hian an theh khawm ta, Sub Division khan anmahni bial chhung theuh ami tur kha An lo thlang leh ta. Tah chuanin an lo thlan chhuah chu State a ni lo, District Level Committee ah khan an thawn leh ta. District Level Committee khan an lo thlir leh a, khatah khanin an bial chhung aiawh tur kha an lo thlang leh ta. Khatah khan anin State Level in, aw State Level ka tih lai hian min lo ngaitham dam la maw? District Level a ni zawk. District Level a an thlan chhuah kha State Level Committee ah khan an theh chho leh ta, tichuan ani khan lo thlang leh ta, khatah khan an lo final ta a ni. Tichuan chungah chuan ania an tehna hmanrua kha keipawn khatiang kha kan lo hre bik lo ka tih kha, hei tiang hian a lo ni a, tlangpui chauh han sawi la maw? Zirtirna pek kawnga a theihna leh thiamna te a nalem, a thiam tawk em, a zirtirna pek turah te khan Amah kha a tha tawk em? A aw te pawh clear tha em? Aw tha lo deuh zawi che che te pawh kha zirtirtu ah kha lo awm thei a, khatiang te te kha kawng hrang hrang kha lo tam mai a. Tin a dawt leh ah chuan zirna lama a thiamna leh a chet chhuahna a thil tum te a chiang em? Maw khatiang te te kha a lo ngai leh a. Tin dawt leh ah chuan naupang hmangaihna leh lainatna a neih dan Zirtirtu khan maw engang takin nge naupang hi a lo hmangaih a, naupang te pawn an lo ngaina em, an nel em, naupang kha a vaw tawk tawk thin nge, a vuak a ngaih chang chuan vuak te pawh a tul mai thei, mahse khatah khan engtiang takin nge naupang thiam theih dan tur leh naupang hlauh loh tur ang zawng chi te a awm zirtirtu kha tih te leh a tam mai a, vantlang zinga a dinhmun A mawhphurhna te maw? Umm, hetah hian sawi tur tam tak te pawh awm ang. Amah kha zirtirtua kha vantlang hian vantlang chung lamah ngen ngaih, vantlang hnuai lamah ngen ngaih, ve mai maiah ngen ngaih tih te mi pangngai hmuhin an hmu em? A he zirtirtu pa chu a zirtirtu ni si a, a va ho ve male emaw ang chi zawng zawng amah miten an hmuh dan zawng zawng te pawh kha a lo tel ve vek mai a ni vantlang ila ngaihdan kha. Tin a dawt leh chuanin umm Hei senior zawk te a zah thiam em? Maw ai chung te kan nei vek a, thil kenkawhna kawngah te harsatna siamtu ni em? Khatiang ang zawng zawng kha a lo ni ve leh a, thu awih ni te pawh lo ngai nei chu. Tin chu bakah chuanin zuk leh hmuam lamah te enge dinhmun ruih theih thilah te ruih theih thil a ti ngai em tih te maw? Tin a tih loh mai bakah ruih theih thil ti lo turin naupang te A hneh em? Vantlangah zirtirna pe em? tih te. Khatiang khan engtin nge ruihhlo do kawngah hma a lak tih ang chi te kha a lo ni a. Tin, tin chung bakah chuan Forest leh Wildlife lamah hian hma lakna a nei em? Nungcha humhalh te kan ti tiraw? Hei tunlaiah chuanin ih ram kang ven te ngai tiraw boruak a lo chhe zel a, hengah hian environment lo tla chhe zel turah te hian engtin nge hma lo lak tih te kha a tehna kha lo ni daih a, heta sikul a zirtirna ngawt kha lo ni lo. Kawng tinreng an lo teh cheu an lo judge cheu tihna nih deuh ber mai chu tiraw? Aw ni e, chu kan sawi leh lawng a. A zirtirna ngawr ngawr mai bakah khanin Khawtlanga in contribution te saptawng han thawh lawk ila. Khawtlanga in contribution te tin chu mai bakah chuanin i engtin nge nia khawtlanga in lo khawsak tih te pawh kha sikul piah lampang kha a lo tam mah mah zawk tihna nih chu. Aw tele i pahnih khat lek an sawi leh hram anga aw. Vantlang leh sikul lamah faina leh thianghlimna hi engtin nge ken kawh? Naupangte fai tur leh hrisel turin a fui em? Engtin nge hma lak vantlang lamah te pawh chuti tho, sikul huam chhung mai te a zirtirna kha ni lo, khawtlang pumah khan engtin nge hetiang thianghlimna kawngah te hian hna a lo thawh, hma a lo lak tih te pawh kha tel a. Tin chu bakah pakhat kan sawi leh ngawtah hian kei pawh ka hre sa bik lo ka tih kha, pahnih khat lek hian sawi nge. Tin, lehkhabu te ziak a nem, essay te ziak em? Maw? Khatiang khanin articles te ziak em? Khang a article ziah te khan lehkhabu te buatsaih em tih ah te khan education hmasawnna tur thil a awm em? Naupang hmasawnna tur zirlai tena an thatpui tur thil a awm em tih te kha an lo en leh vek a. Tin chu bakah chuan sorkar duhdan leh program te hei hmalakna hrang hrang sorkarin lo neih hi hetiang zawm mi nge nih a lo dodal mi tih te kha Sorkar thu awi em? Sorkar program tih hlawhtling turin hma a la em? Tih te pawh kha a tehna khan an lo hmang a ni. Kha kha a lo nia. A tehna a tehna chu. Aw. Hei kei pawh ka hre bik lo tun hma khan kil tin atangin kan lo hre bik lo va. Aw kil tin atangin an teh cheu a nih deuh mer mai chu tiraw. Kha mia a tling leh a tlak hotute thu awi bawk si tin chu bakah chuan school tana thahnem ngai bawk si Mizoram zirna atana hmasawnna tur atana Thahnem ngai bawk si kha a tawpah chuan i lo champion ta. Kum 2019 ah champion no mawi kan ti thei ang chu i certificate citation te kha in dawng ta. A lawmawm kan tih pui khawp mai che i pu hliah hliah a ni tih kha kan han sawi duh a ni. A ni leh han inzawt leh taila hla hi engzat nge i lo phuah tawh reng reng? Lengzem, lenglawng, fakna hla te pawh i phuah in ka ring a, engzat nge i lo phuah tawh reng reng? A hla hi I Pathian mi pek hi a nia ka tia love song thleng hian maw lengzem hla thleng hian Pathian mi pek vekah hian ka ngai a. I hla hi a vai chuan ka phuah ve teuh tawh mai sawmnga chuang ka phuah amaherawh chu final bik ka nei tun hian dah that duh bik chumi ho zawng chu 36 a nia. I chumi ah chuan Pathian hla hi 22 a nia. Chuan lenglawng kan tih ang chi hi 10 a nia. Chuan lengzem kan tih Love song ngial ngan hi pa ruk a ni. Aw pa ruk a ni aw. Aw pa ngawr pali a nih chu. Pali pali. A vaiin hla 36. Aw aw. A vaiin hla 36 i lo phuah chhuak tawh a. Aw nia. A ni leh chung hla i phuah chhuah zingah chuan a mal te te han zawt ta ila pawi lo tur a ka ngai a. A pawi lo ve. A ni leh Pathian hla lampangah khan han kal ta ila. I hla phuah tawh zingah eng hla hian nge i rilru la khawih ber a Eng hla nge i la sak tam ber? A vai chuan i duh vek chuan ka ring a, amaherawh chu i hla phuah zingah khan eng hla in nge i rilru la khawih ber tih kha min hrilh leh theih chuan. Nia, mahni phuah a ni bawk a, Pathian min pek a nia, kan duh vek a, kan rilru hi khawih vek rualin i pakhat duh bik deuh kan nei a, chu chu ka hlabu ziahkhawmna bikah pawh khan 70 na ka dah a, pasarih number awm kha maw, pasarih naah khan a awm a, khatah khan Ka damlai hringnun ka dawn chang hianin a mak em mai ka ti chhandamtu min hruaina nitina ka nunna kal zelah hian aman min hruai thina a hmangaihna ka hmuh belh zela ka lawm em em ka hril seng lo tih hi nia a thununah chuan manganna te lungngaihna te nei thin mah ila dam chhung hianin a hmangaihna puangtu an lo ni zawk si chhandamtu ka neih chhung hi zawngin Ka vui lo ve, min hruaina ah hianin tih a nia. Mi tu pawh hian nang pawhin tho ang keini te pawh kan tho ang, manganna te, harsatna kan tawk theuh ni tawh. Pathianin min hruai chhung zawng chuan ka vui dawn lo, engmah heng hi Pathian hmangaihna min hriatchhuah tirtu zawk a ni ka ti a, hei hi ka duh ber mai. A van mawi em ve aw tawh a dik chiah ni tawh. Mihring kan nih chhung chuan mihring kan chan chhung chuan. Harsatna tawk lo kan awm lo a. Ringtu kan nih vangin kan phur rit hi min lak kian sak duak duak lem chuang si lo a tiraw? Aw, nia. Hlap nalh deuh mai i rawn phuah chhuak a. A ni leh, he hla i phuah dawn hian engtin nge i phuah? Hla i phuah dawn, he hla bik lo pawh hla i phuah dawn reng reng hian engtin nge nangmah pawltu che awm nge engtik hunah nge hla i phuah thin tih te kha? Aw, a tlem han sawi thui deuh hlek ila maw? Khalai kha pawltu tih chhoh vel lai kha maw? Tleirawl te ka nih hian i Sangkhat Zikua sawmsarih pathumah khan Pathianin hla phuah theihna min pe a, hla ka phuah tan ve a. Chutih lai chuan ka sawi tawh kha ka lehkha zir danah khan ka chawl zawk a, Hindi ka zir a, ka chawl zawk a, High School te ka kal leh a, Middle School te ka kal leh ka tih kha maw. Khami kar la khan chawlh leh zawk awm thin thla hnih khat han chawlh ah te khan tirhkoh hi ka zui a, Mizoram khaw hrang hrang hi kan fang a, khatiang vel atang khan i hla hi ka lo tui chho ta a. Tichuan, hla ka phuah dawn hian zanah a chang chuan zan mut reh hnuah ka thinlungah hian ka mut zana ka mut a hetia ka mut vang vang hian a lo lang a hla thu kha a thluk te nen te hian. Pathianin a rawn pawl thin che tih maw? Aw aw ni ber mai. Ka va tho a ka va ziak a. Tichuan hla ka phuah a, ka phuah hun hi nang lo. A changin zan dar khat te nia Zing lam maw? A changin zing dar thum te, a changin zan dar riat. Chhunah te pawh ka phuah. Hei chhunah mi reh lai mahni chauh a in a awm chang te awm hi. Hetiang hunah te pawhin chhunah te pawh tikhan lo lang hi awm a, khan ka ziak chhuak a hla kha lo ni mai a. Pathianin a pawl che leh rilru a rawn lan chang khan hla chu i lo phuah chhuak a ni mai a. Le a lawmawm hle mai. Tin a dawt leh han kal ta ila a leng lawng lampangah khan i vawikhat naupangin an sak ka hre tuai hla phuah hi i Zema bawkah chuan school lar tak mai leh school tha tak mai zirtirtute pawh tha tak tak mai awmkhawmna Millennium English School tih kha a ni a. Khami hla kha i phuah kha hla lo pian dan te engatinge Millennium i tih kher kher. Ni tiraw. Millennium lo deuh te pawh ka phuah phuah tur chu awmin ka ring a. Ngatinge Millennium School i tihna chhan kher kher khi. Nia, i he sikul hi nia a hla phuah loh pawh a sikul hming khan sawi lawk ang aw. I kum sang hnih lo inher chhuah khan khawvel hi a buai dawn tih te an awm thin kha an sawi thin a maw. Khatiang velah khan mipui rilru kha a phawk lek a. Khami kum tak mai khan i he sikul hi Zembawkah khan English medium sikul atan an lo hawng ve a. Tichuan, a hming kha engtin nge an tih dawn kha a duh duhin phuah tur an tia. Tah chuan Millennium English School tih kha ka phuah ta a. Millennium kan tihna kher chu kum sangbi thar, sanghnih hnua sangbi thar dang lo inher tur khami hriat rengna tur atan khan tiin ka phuah ve a. Tikhan Ka phuahna chhan tak pawh i sikul hming a nia kha kha maw? Tichuan kha hla mi zawh tak erawh kha chu ka phuahna chhan chu an principal khan a lo leng a, chhun dar khat velah hian a hei he sikul hi hla kan mamawh dawn a, min lo phuahsak teh a, i thei ngem Sikul chuan hla tha tak kan duh a ti a, e thei e, kan phuah ngan mai lawm ka ti a, awlsam teh chuan kan phuah ve nghal mai, amah pawh chuan mak a ti em em a, principal biak lian a khiang te a ni maw, kha khan mak a ti em em mai a, tichuanin sanghnih pakhat a ni he hla ka phuahna hi chu. Ani chu i phuah rei em? A rei lo chu tikhan ka ziak chhuak a, ka sa a, a lo ni mai. A thlu nen khan a rawn kal nghal deuh mai ni maw? Awm ve mai e aw. A lo awm a. Awle, Pu Lalchhuanmawia'n a Millennium English School tana hla phuah mawi tak mai chu tunah i lo ngaithla hlo lawk ang ule. Lengzem lengzem pawh ka pali i phuahnin han i sawi ta lengzem pali a ni leh a love song ang han. Ang lo tur hianin hmangaihna lampang ah te pawh ni lo luang liam ve viau thin em? Tlangval ni lai te chuanin tuin emaw pawhin kan ti ve deuh deuh dum a ti kha maw? Khatiang te pawh kha awm thei a mahse kei chu ka ti ve deuh deuh dum thiam lo va. Duh hi chu ka duh tlur mai a. Kha kha nia hla phuah tih lemah pawh khan love song te pawh kha lo lang ve tho a ni tlangval kan ni te chuan maw? A dik chiah lawm tawh Aw chuan chung te pawh chu kan phuah kan sa keimah ngei hian radio te pawh ka record ve a then te chu amaherawh chu chung te chu ka sa in salar zo lo va. Kan lo pawt chat lawk chiang a ni chuan radio artist i lo ni reng tihna a ni. Ah thiam vak lem lo te chuan ni ve e. A ni chu e khai a tha hle a ni. Kan hla record Te phei chuanin khatih lai kha chuan musician thiam ve deuh te pawh an awm a. Ah music and fine arts lo awm tirh te ania chho velah khan engtik ang nge kha kha awm chiah ka hre lo nain Biak Liana te Bi Chaw te ho kha an nia khang ho kha min va rem ve alawm. A nih chu. A nuam ve khawp a sin. Tun ang lai angin khawl tha dawn se lo tawh rawh. Khawl tha tak tak kha a la awm lo mai thei a. Khangah te pawh khanin a music han arrange vel dan te pawh kha la buaithlak viau in a ren a mai. Lo ti ve nasa viau a nih chu. A nih zawt thui ta ila a ni le. Love song i phuah zingah chuan pali i phuah zingah chuan eng nge i duh ber? E, nawr aw luk a hei ka dang a ro dawn a maw? Umm love song pali phuah zingah khan maw umm duh ber han tih ah bawk khan nia ka buai leh a maw ka duh deuh theuh a amaherawh chu ka tan tahna mai maw tih hlai hi ka lung chu len khawp mai chu a va tha dawn ve tuna mi ah kan pi ber phuahna chhan te hi ni thei em a sawi chi em. A inmil lo ni nen chuan. A ni nen chuan inmil lo. Midang zawk a lo ni ni maw? Aw a hei hi maw midang han bel ngawt pawh chu a ni chiah lo va, ka phuah dan chu maw. Hei pawh hi Pathianin ngaih loh lamah min lo ngai lo se maw? Pathian mi pekah ka ngai a, a chhan chu Pathianin Adama siam khan a kawppui awm mi a tia. A siam sak a, Evi a pe tiraw, hmangaih taka in enkawl dun tu. Khatiang khan a hnu lam zel ami te pawh hi tuma hranpai min pe tawh si lova. Chuvangin kan inzawna ngaihzawng kan nei a, khatia hmangaih thu te kan inhrilh a, hla te pawh kan inphuah a, khatia kan tih kha ngai ve a. Chumi nia vang chuan love song te pawh hi ka thinlungah lo awm ve ang. Kan in hmangaihna ni ve a, heng te chu a awm ve tho lawm Pathian mi pek tho ni ka ti hmiah mai a, i tah chuan kha hla kha chu a lo pian dan chu ka mumang ram lam a nia, ka mumang lam thil, ka mumangah hianin guitar ka lo keng a, kekawr a var kekawr var hlak hi ka lo ha nih chu a mak ve khawp mai, chuan phul nuam lutuk a hian guitar Ak hian tian ka lo kal a ni. Khatia ka kal kha, kha phulah khan i a hung te te, hei luang hung te, thingkung tawi te te nalh deuh deuh awm thin hi phulah maw? Tah khan a then te chu pahnih lek te hian lo thu a, a then chu pathum te, a then chu panga te pawh an nia. In hmangaih deuh deuh khan an lo awm a, hlim deuh khan an lo awm a. Kei khati khan mahni in ka va kal sia, ka khua khar lutuk ta, tah chuan hla kha ka sa ta a ni. Kha ka sak kha ka lo thang harh ta, kha ka hla sak khan min lo ti harh a. E, ka mumang chu a va mak i aw, e ka va tho teh ang, ka theihnghilh hman ang ka ti a, ka tho va, zing lam dar thum vel hi ni tawh a maw, ka tho a paper ka la, pen ka la, han ziah mai ka tum a, a bo nghal leh ta a ni. Chuan chang khatna te kha kan ngaihtuah ka hre chhuak zo ta thlawt lo va, chang hnihna kha chu ka la hria a, aw chang hnihna ka tih a thunun kha, a thunun kha ka la hria a, tichuan a thunun kha kan ziak hmasa ber ta a ni. Tichuan ka ngaihtuah leh ngat ngat engtin emaw ka mumangah khan ka sak ni ka ti a, mahse ka hre chhuak zo tawh si lo a, a tawpah chuan a thunun mil tur khan hun kal tawh hrang hrang kha kan thlir kir ve a, keimah sut pal tawh te pawh a nih ve na lai te pawh a awm ang chu, khatiang atang te khan Khami mil tur khan chang khatna leh chang hnihna te chang thumna te kha ka lo phuah belh ta tikhan Zan zan a lo ni ve ta nih chu. Zan tia zing lampang dar thum a zing dar thum zing lampang dar thum a i mumangah khan in a duh ber. Tur leh duh ber nen te pawh kan ti thei ang chu tiraw? Kha mi te kha mumanga i lo hmu a, kha i duhna kha mumangah khan i rawn sa chhuak ta, chu chu a tak ramah i rawn chantir chho ta a nia. Tha viauin ka hria a lawm. Nia, mumang zir mite chuan maw kha kha an sawi dan chuan mumang lo insiam dan hi mumang zir mite sawi danah chuan kan thil lo ngaihtuah tawh thin kan thinlunga kan nerve heng hriatna a cham ni. Khami lo la nung reng awm kha mumangah te hian lo lang chhuak a ni an ti a. Mahse hei thlawhna te kan han khalh a khalh thiam miah si lo hian enga tinge thlawhna te ka khalh sia a takah ka khalh ngai si lo ka khalh thiam si lo te kan tih hi zawhna awm hi. Mahse heng te pawh hi an ni chuan thlawhna khalh lai min an khalh lai ngun takin i rilru pe i ni lo en tawh a. A nih loh leh thlawhna te lo chuang tawh a, khatiang vel thil hriatna manga eh ni lo, heta la awm a kha mu manga lo lang chhuak a ni an ti a. Khatiang deuh khan eng emaw tak theihnghilh theih loh kha lo awm ve niang, khami vel kha rilru a lo cham kha ka lo sa chhuak ve te pawh niang. A ni leh han inzawt let bawk ila, i hla ho hi i sak lar tir em? A, a lar tir. A Pathian hla maw, a leng lo ang maw, a love song pawh ni se la. Lova maw? Hei ka farnu hi ka u min chhangtu chiah hi tun hmain radio artist a ni ve bawk a, chu chuan Pathian hla te chu a sa ve a, chu chu a lar hran pa lova. Tin chumi hnuah chuan Pathian hla chu aw Zo hmachhuan hi kan tia, kha khan mi rawn dil a sa ve bawk a, mahse khang te pawh a lar han tihah chuan lar ta lem lova. Ka phuah thiam lo pawh aniang a, satute kha chuan an sa thiam em em a, a hla kha ka phuah thiam lo te pawh aniang a. Tin, chumi hnu lehah chuan Lalrinmawii kha USA a tuna awm ta hi, Vana pa run tih te satu kha, kha khan hei radio ah hla ka phuah eh ka record dawn a, hla min lo phuah ta che a ti a. Tichuan ka phuah a, a hla thu hetia tlar tlar thla zelah hian Lalrinmawii tih kha ka hmang a, tichuan ka pe a. Mahse engemaw ti tih khan a lo sa ta si lo va. Mahse si luri khan cassette a siam dawn khan tlai tla eng cassette, a cassette hmasa ber kha tah khan hla ka mamawh e rawn tia, e ni maw ka tia kha kha ka lo pe a. Chuan Zawl khawpui tih nen khan ka pe a. Kha kha chu si luri cassette ah a awm ve a. Chu chu A ni deuh mai a, chumi hnuah chuan hei Josephine Lalawmpuii hian Zaithiam hi. Aw hei hian a lo sa ve leh a, tuna kan sawi tak chiah kha Josephine i sak chu a ni ta, ka tan tahna mai maw tih hi. A lo sa thiam em em mai sia, kei ngei pawh hi a chang chuan ka mittui te hi ti tla deuh man tih tih chuan ka ni. Music video nen, music video nen tikhan Josephine i a Sa a sa chhuak tihna a ni ta a. Tihian sa hei a lar em em a. LPS ah leh Zonet an pem pem. Zonet ah a ni awm e. Zonet ah a nia. Chuan Haunted International Thazual Top Chart an tih hi. Hengah te hian top ten zingah te A lo lang ve a, ka lawm khawp mai. A lo sa thiam em a ni. Ngaihthlak a chak awm hle mai a tawrh. Ngaithla leh dawn ang hmiang chutiang. Nia, a awm te chuanin ngaihthlak a chak awm. Le, tunah khan kan han ngaithla a, Pu Chhuanmawia'n a hla phuah Ka tan ṭahna mai maw tih hla phuah kha Josephine Lalawmpuiin mawi tak maiin a sa a ni tih kan hria. Khang kha hla kha i lo ngaithla ho leng ule.